ka channel a hian thon thu sang sang la si pasal tha mizo love story le thla sang te baka no pang thon thu chi sang sang ngai nam tak tak ngai thak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thak tur chu rangkachak savathial le unau pani ti ani man la hian papakhat rithei tak mai hi a oma chung kwa anga hle maya a rithei em awang chuan a fa te chomna tur po anei zo lova ni thum chungot mai chu engma an ei to lova ani thumna chuan pa ber chuan wilo thingtang atan vel lai hian apia thing buka sawa rangkachak angmaya eng sat mai lo fu chu awa muwa chupa chuan so sawa so mana ka hon thei hlo ani chuan fa te ho chu ati hlim don sia an ril tram na po an thei hil pha mai thei ani ati ril ruwa ti chuan sawa chu amana ina chuan a hon ta a lo rin lok ange chuan a fa te chuan an hlim pui boka ni ni chung chu chonge na trappo an om lova ani thumna chuan sawa chu rangkachak hian aron tuya afapo opaber chuan chu rangkachak tui chu tlero cher hna chuan akenga chupa chuan uluk takin lo ena he savatui le na tur khop poisa kani covering lo ve alo tia chu nau chuan changthop min pela atok mayang alo ti fata tlero cher tu chuan changthop pani apea chung chu tlangwal te chuan azak ze ve ve rangkachak poisa dukat chu aipa a tir boka avoi khatna tan chu mi te chung kwa chuan por takin chon eya chu mai ba ka poisa an la nei boka ni nuwa chuan sawa chu rangkachakin aron tui le a tlangwal te chuan tlero cher tu hna chuan aman ngai bokin avashat le ta he tlero cher tu hian fapa aneya chu a fapa chuan chu tianga rangkachak tui thei sawa chu mu ve adu ta a ti chuan tlangwal te chu azui hota a chu sawa chu ngun em bai hian a en kwal vela a hnoi lama chuan tu mala mu ngai lo thu injiak hi a huta a chu ta chuan kathin ei tu piang chu lal anianga kathial ei tu piang chuan tu tinin alukham hnuai rangkachak dukat tam tak a mu thinang ti hi alo injiaka chu tlangwal chu hoin apa hna chuan chu sawa a thil injiak mak deuh chu a hrilta ti chuan an pa fa chuan ti dan tur an ngei tu na samaya atopa chuan tlangwal chuan chu mir thei fanu upaber chu nupuya aneile a chomatan chu rangkachak sawa chu ni boxe ti in thutlukna an siam ta tlero cher tu chu mir thei te ina chuan vakalin engemo chen anin biak nu chuan an fa te chu anin nei an rem ti ta ni in nei ni chu lo thleng ta a mo nei tu tur chuan biak ina anin nei hlana chu sawa chu lo hem hina biak in an lo let le atanga an lo let le hnuwa an enghal thei turin chu sawa hem min chu dokana lo da turin atia atum dan chuan ani chuan sawa thin chu eya anupuin athial chu ei tirbok atumani no pangte chuan an sawa moi takmai an han chan tur chu shom tin an tap na samaya ma se mo nei tu tur chuan adu dan ani miau se wang chuan adu dan chu kalpui ani tani biak ina in nei na hun man ani lai chuan unau ti zinga mi pa pani te chu an kal velova an pani chuan savasa chu ei ve chin an chak hle maya asa a engem lai an nei pa tu ma hria chwa lo tu lai chu a om thengem ti in an zong vela a ke emo a thla emo chu a langsar em awangin an engam box si lo a ko chung engem lai chu an la ani point hria chwa ani an ring lova ti chuan pakhatin a thin chu lai na eya
a pakhat zawk chuan a thial chu a ei ve thunga an thing ti chu an hlau thon le sia wang chuan an pahnih chuan le tongai lo turin an tlan bo ta deya mo nei tu te biak in atanga an lo let le chuan an ma dawhkana chuan savasa chu an ron chhop sakta mo nei tu chuan savathin chu azong ngala a thial po azong boka ma se mak tak main a thinemo a thial emo chu hu tur awm reng lo maya chati lai chuan unau pahnih te chu an kal zela sumdong pakhat hne na hian na tho tur an bamuta an unau chuan an mudun mai thina atuka an tho apiangin an mutna khum savahmula siam noya chuan sumdong nupui chuan rangka chak dukat vum thar mai hi a hmuzia maya atu jok tange tila a shebok silo ala a alo da thazela kumtop alo ni meu chuan an tuizem baltrin somlivel dong aliana chuan ada khat man ani kumtopa chuan unau te chuan kallezel an du ta a sumdong pa chuan an khum hnuai atanga dukat lo om thin anupuin alo da khol te chu a hmu tira an hena chuan indu zat tamking ula in lo hole huna adang zong chu in ron le mai don nia atia unau pahnih te chu an chuak ta a an pahnih chuan in thel sangin pakhat jok veilama kalin pakhat jok chu dinglama kalta a ano pangjok chu khwalbuk pakhata hian a thlenga chuta khwalbuk nei tunu chuan fanu pahnih hi aneya a fanu te chuan in le khaden hi an thiam em maya relote a chuan chu tlangwal poisa nei zong chu an man zo sak vek maya chu tlangwal chuan bot tur ani taxi lova chuan atuk jing lo hak hri le tur chuan atia chumi hnuah chuan poisa tam tak anei le mai tur thu te po a hrila asoi angei chuan atu kalo ni chuan adu to ka tam poisa anei le ta nula ten khoi tang ne poisa te chuan nei tia an zo chuan a hril maya savathial ai thu te an hriat ve le chuan a wine in tura chuan thil engemaw apum tinuam lo thei tur an pol saka tlangwal chu aluak ta vak maya savathial aluak chua ve le chuan nulano pangjok chuan a char vata asil faya alem ta mak maya chuta chu tlangwal chuan engma anei to lo wang chuan chu khwalbuk atang chuan an hnat chuak ngal boka mi lo vela akal lai chuan a ril tram hle maya chuta phul hmuna akal lai chuan an thur kung hi a hmuwa a eita a ei vele chuan chu tlangwal chu kela a chang tamaya a zuang toka hnim te chu a ei buana chu tia hnim a pe kwal na lama chuan na pakhat a ei fu hlau maya a panga ya a chang le ta I hile tuna chuan enge katiang ti ka hreta atia an thur na enge moza chu alova na dang po chu alo tel boka khwalbuk omdalama chuan le ta an hena chuan thilpek atan spinach chikhat tuide mai a hon sak thu avashela ani chuan asiam sak theidonem ti te an lo zota tlangwal chuan siam ani nu chuan an ei siam chu a han tem chin tira kela a chang tamaya ei tur sem tu nula alo lu chuan chauka a kel lo om chu a hmu vele a hnat chuak ngala tlangwal chuan spinach chithar chu atem dule dulo alo zot vea nula chuan atem vea kela a chang ve ngala chu khwalbuk nei tunu le a fanu te pahni in an ei ve chuan an ni po chu kela an chang ve ta ngala tlangwal chuan ei siam tu le ei tur sem tu nula te chu a hnim dang hon chu a ei tira an lo pa ngai le ta ma se mi dang pathum te kha chu kel ani tiranga an pathuma kaina tur hrui zen asiama akai chuak ta akalpui nu chuan khupui pakhat lalpa in castle thar alo sakna mun hi athleng ta helpa hi awunau pa magic savasa ei ve tu kha ania lalpa na thoktu te chuan castle saknan lunglian an lo thiara chu tlangwal chuan akel te chu lungthiar ve se
tha ang tin atolai le chu midang zong ai rit turin lung aphur tir to maya lalpa chuan alo mu vele tunge ani chu a hrenghla kel te chu khoya tanga ani nge ti te azota akel ni dante a hril hnu chuan lalpa chuan o nau pa hnena a hrem na tok to ti in mishinga chantir le turin angena chutlang bal chuan lalpa rot na chu pomin mishinga a chantir le ta a mishing an lo chan hnu chuan savathial ei tu jok chu nupuya anei ta a relo te an lo hosa ta thur maya tu tinin anupui lu nga na hnuai atang chuan rangka chak poisa lo vum thur chu an chhar thin ta ani chu atop ta